Chawngtea Covid-19 hmubel zel ani wangin Lawngtlai bursa phobin Chawngtea mipawimawhte an meeting. Chawngte bial to MDC chuan a bial chhung ko harsate a tanpui. Bial to MLA Dr ke Pachhunga chuan Chawngte LVLTF kaltlangin chhung kwa somthum paruk a tanpui. Lawngtlai West bial to MLA Pu C Ngunlianchunga chuan Covid-19 dolet na atana hman turin tanpuina a hlan. Vaseikai Assam Rifle le Police 10 Silai zen kezi za somthum paruk an man. Chawngte Civil SDO Dr Manasia Khaimecho hoin Chawngte VLTF le tlomngai pol shwai tute Covid-19 chungchanga an thukhom. Clear tute chibai vekule Loisi Lalnunpari kania tunkar chunga Chawngte le chevele thilthleng langsar zwal ilo clear hau liang u. Chawngtea Covid-19 hmubel zel ani wangin Lawngtlai bursa phobin Chawngtea mipawimawhte an meeting. Lawngtlai District CADC area chunga Covid-19 positive hmu chhuah an pun zel awangin ningani khan Lawngtlai bursa Dr Andrew H Laltlanzara chuan biak hmu theina hmangin Chawngtea mipawimawhte meeting anei pui. He meeting a hian Chawngte atangin Civil SDO Senior Medical Officer SDPO CADC CEM le Central YCA shwai tute an tela. Lawngtlai atangin DC hoin CMO Dr LP Malsomale Medical Superintendent Dr Lalnunpari chhakchuak le SMO Dr Thaiji baka Additional SP Pu C kimale mipawimawh dangte an tel. Chawngte huam chunga curfew puan nima sela chungkwa le chenom khoveng intlo po an tam nia alana wangin DC chuan khauzokin inkhwa khirna kalpui turin thunei tute ashila Health Department lama thoktu indailo na po sutkian ani theinan ramhan siam ani tur thu asoi. Police le CRPF lama shikai an oma wangin chechuak tur anin dailo thu meeting a hian soilan ania Chawngte Civil SDO chu thunei tu dangte nena inron khomin VLTF tha ti chaktura malakna chakzoka kalpui tura ti ani. Meeting a hian Chawngtea Community Covid Care Center siambel tura malak ni se antia aranglamin CMO lamin malakna te amuna tanpui se antibok. Chawngte bial to MDC chuan a bial chhung ko harsate a tanpui. MLA DC Chawngte bial to EM Pu Andrew Laltlanzara chuan a bial chhung ko harsate tanpuina asem chuaka Chawngte PVLTF kaltlangin a bial chhung khoshangshanga sem chuakin alu bag som dal bag ruk purun sen bag rukte asem chuakani tin LADC atangin a bial chhung khotina sumfai cheng sanga theu a hlan bok. Lunglei South bial to MLA Dr ke Pachhunga chuan Chawngte LVLTF kaltlangin chhung ko somthum paruk a tanpui. Lunglei South bial to MLA Dr ke Pachhunga hian a bial chhung khoshangshanga tanpuina semin Chawngte la po VLTF kaltlangin chhung ko somthum paruk hnena tanpuina a hlan. Lawngtlai West bial to MLA Pu C Ngunlianchunga chuan Covid-19 dolet na atana hman turin Senior Medical Officer Dr Walter Lalnunpari sailo hnena tanpuina cheng singa a hlan. Zirtopni khan Lawngtlai West bial to MLA Pu C Ngunlianchunga chuan Chawngtea Covid-19 shikai hmubel zel ania shidolet na konga harsatna tok thei ani sha in Senior Medical Officer Dr Walter Lalnunpari sailo hnena Pu HC laleng kimakal tlangin shidona na tangkai taka manatan cheng singa a hlan. Vaseikai Assam Rifle le Police 10 Silai zen kezi za somthum paruk an man. Assam Rifle lunglei thuchhoin atar landanin Headquarters Inspector General Assam Rifle East le Headquarters 23 Sector Assam Rifle hnuaya lunglei Battalion Assam Rifle chuan report an donbo zuin tunkar thole ni khan Vaseikai khwa a beipui thlakin dan phallova zor Silai zen gunpowder kezi za somthum paruk an man. Lunglei Battalion Assam Rifle hnuaya parva a sipaitele Vaseikai Police Station a police te inkop chuan beipui thlakin Vaseikai khwa a
dor pakhata puak thei thil an kol ti thom an hriat chu bo zui ania an rin hlel dor chu ngun taka dapin silai zen le akol tu nidhan dei chu an man ngal ani Assam Rifle hian voitam tak Mizorama ram chung himna le muana ti che thei zonga chetna sang sang davin beipui an lo thlak to thina Mizoram chung India le Myanmar in rina bulvela remna le muana aum theinan an thoklok le thina ni Voin khan Civil SDO Office a Chawngte mipui ten COVID-19 awanga harsatna kan nei dante soiho ani Civil SDO Dr Manasia Khalmei Chawkai Shwai VLTF le tlomngai pol shwai tu te voina inron khomna an neya hian Chawngte chhunga COVID-19 positive mubel zel ani chungchanga khauzo ka in khwa khena thu chwa siam ani angin VLTF te chu mipuya shatirna puang wardur le khautaka in khwa khirna kalpui tura ti annia positive enkol na tur community covid care center tur munte an soiho Mizoram Chakma Students Union IO tel chuan tunlain internet thatlo awanga zirlai exam ma chonte harsatna an to thu asoya Civil SDO Dr Manasia Khalmei Chaw chuan service provider tinen inbia in network tha kan nei theinan malak ani ati in kharkhipna kalpui meka chhung ko khosak harsaten PM Kisan le MGNREGA paisa te olsamzoka lak chho ani theinan malak ani don bok ani khati zong kha tunkar chhunga Chawngte le chhevela thil thleng langsar zwal kan thlir ho le theite chu ni e